Puite in mau mual chungchang i rawn sawi kha pawimawh khawp mai a. Pamra ho in a 1986 a hnam sipai te Mizoram a rawn chhuah a khulai ram khu pek an ni a, an ram chin fel hi a muang ang reng khawp mai a, kan han sawrkar a hei kan han ching fel chho dawn a, November ni 22 leh nikum December ni 22 inkar khan sawi fel duh nei eng nge ni representation nei duh report theh luh duh tan hun kan huat thla khat chhung tunah hian kan ching fel thaw khat tawh a ni. Tin Pu Speaker, Pamra te hi kan Chief Minister hnenah an kal a, kan Chief Minister in UDNPA Minister Pu K Sap danga phone a, Pamra te thil thlen hi lo ngaih pawimawh hle lo ngai pawimawh hle teh khulaia an sum mamawh kawng han laih leh belhna tur pawh UDNPA lam ten sum te pawh lo pek bel ro an ti a, Pamra te hi Kan House Leader kan Chief Minister bawk ni bawk leh zpm sorkarah hian an thlamuang hle a, khulai Maumual plot eng emaw zat la awlah khuan Pamra te office tur, an museum tur eng emaw ni te pawh hi pek duhna thinlung kan nei mek a ni. Pu Aw, Pu Muanpuia khan ramri hrula leilet nei kan sel tih lai kha chu Tlemin a subject kha sawi ho ngai deuh niin ka hria, ka sawi zui thui lutuk lo mai ange. Pu Robert Romo Rawite hachhek bialtu hi a kan fiam na deuh thin a, tun tum pawhin fiam ka duh a, a hmuiphun leh aw in mil lo an tih ang deuh hi nia. Nikum March a house a kan awm ho khan pawnah sawn thianpa ration card card var mani en nawn tur hi chu tha ka ti khawp mai. Mnf sawrkar lai khan ka rawt thin a, an ngam lo va a ti a. E va lawmawm em ka tia Synod a kan kal pawh khan ka sawi lan kha maw? Hnam run mi mei veng mah mah deuh a mi kan ti ni. Tin Phuldung sei lam chu i chhuah lai mawni khan a tih lamah ka lo sawi tawh a, kan mite kan lainat sawrkar in tih nat a maw? Kan citizen te chan tum lam a ni lo va, sawrkar kalphung Ration Card Management System te lo that tawh em avangin Mizoram a buhfai an dawn theih kha lo tam zawk bawk si vang khan an ni pawh i kan ngaihtuah zui zel anga a theih phei chuan i hoin khung lai te pawh zu tlawhin mipuite thlamuan tur te pawn la zu kal ila a tha awm e kha a rawn hmet sen leh tawh nia. Nge Pu Speaker nge nakin a i sawi zawh ah kan Rawn sawi fiah deuh anga kan zawh belh dawn che em ni ang? A, zawh belh A chhan chu a pawimawh em a, he hnam, he hnam hi issue hi. Hei hi kan hria a. Kan Minister zauawm tak hian thil hi hre lo niin ka hria a. Hnam hi issue han tih chiam tur pawh a ni lo. Kan House Leader zauawm tak CM nen hian hun thlan takin kan sawi tawh a. Heng mi 85 te hi manual ration card kan pe vek. Manual ration card kha An chanvo a ni lo va. Heng mi 85 te hian online in Aadhaar nen an ration card hi an link thlap tawh a. Chuvang chuan a sawi zawh a maw? Awle, ka lawm e a sawi zawh ka sawi ve ang. Mizoram a ration card an awm duh chuan Tripura khan an in delete a ngai. Chu bak chu kawng a awm lo. Tin, kha bak kha a tih theih loh, a awm kawp theih loh. Tin, NFSA NFSA Rule 2005, 15, Number 9, Clause 6 hian ration card hi identity leh residential proof ah hman loh tur a ti. Residential proof dik tak chu voter ID te pawimawh zawk. Kan unau Manipur ami te pawh Mizoram an lo kal hian Mizoram ah ration card an nei thei. Mizoram a ration card an neih khan Mizoram citizen an tih an ni tihna a ni lo. India khua leh tui mite chu one nation one ration hmangin khawi state ah pawh ration card an nei thei. Kan mi leh sa te kan voh em em a ni. Pu TB Silven chhungah West 2 mla khan Empanel farm te that zia rawn sawi rualin fimkhur ngai te a rawn sawi bawk a. A thusawi kha kan lo hre reng ang a, kan chet sual hi keini pawn kan hlau va. Thil tha tak hi mipuite min dem let leh theihna a nih te hi ka hlau a, chungte chu ka officer te bulah pawh ka sawi nasa em em a, Legal Metrology te Essential Commodities Act bawhzui chungchangah pawh khan theihtawp kan lo chhuah ang. Pu Doctor K. Beichhua, Siaha bialtuin DILRMP chungchang a zawhna kha chu tir lamah khan ka sawi tawh a, Land Record nuaih thum sing ruk vel kan tihfel thawh thu te, Kha kan chhang tawh a. Tin, Pu Beichua hi fak awm ka ti khawp mai a, kil hrang hrang atanga thil ngaihtuah chi a ni a, thil kan tih hian side hnih a nei a, a that theihna lam a awm a, a that loh theihna lam a awm bawk a, a ti te kha a fin thlak hle in ka hria a. Heng empanel farm kan hman te pawh hi kan fimkhur lo va. Empanel farm te khan thil tihsual phah nan te lo hmang a nih phei chuan a tha lo hle a ni. Tin Pu Speaker kan fimkhur zia chu he house zawm tak hian kan sawi teh ang. Empanel farm te kha sorkar in ret mumal tak a siam a, ram an va teh hnen atangin direct in pawisa an la dawn lo. Ram an va teh sak te khan sorkar treasury ah direct in an thun ang a. Ram an teh zawh hnuah 50% emaw dan ina a tih a kha ram neitute khan sorkar ah online in an peng a. Sorkar in empanel farm te hnenah a pe dawn chauh. Direct in empanel farm te khan sum mipui hnen atangin an la dawn lo a ni. Tin, a rawn sawi fin thlak deuh mai chu card sen chungchang kha a ni a. Card sen hi card sen ang vel hian buhfai hi lo card var man hi lo up se a lo dik tawk vel viau dawn ni a ti a. A up lam hrim hrim kha kan rilru ni lova ka sawi tawng khan kan economic status kan khawtlang ah hian he mite chu ULSTB's family kam ding an ni tih boundary hi fel takin awm ve tawh rawh se. Mi hausa zawk ten mi rethei te chanvo BPL chanvo kan it zel a, mi rethei ten an chanvo an chang lova, chuvang chuan demarcation mumal tak awm se tihna avangin he thil hi kan siam a ni. Pu Ngunlian chunga Lawngtlai West bialtu mla in thahnem ngai taka ih a thil rawn sawi te kha a then chu kan react tawh a, tin a thil rawn sawi pawimawh deuh mai chu ration sem hi a va tlai thin ve mawle tih hi ni. Ka officer te pawh kan ko khawm rap rap a, ninga hmain sem ang u kan ti chiam thin a, kan ti hlei thei lo a ni. Tin nikumah thla thum chhung lai mai rel kawng a chhia, khami ah khan FCI in an buhfai stock zawng zawng kha sem ah an lo hmang sia, tunah hian a inrecover chho leh mek a, kan tang viau a. Tin nichina kan sawi tawh ang khan Ration Card Management System te, Food and Essential Commodities Assurance Securities, Target Fees an tih te, Aadhaar Enabled Public Distribution System, AEPDS, kan tih te, khang kha a kal rual vek a ngai a. Vawinia Putlunga siahmin buhfai a la a, a lak kha a centralized system khan a lo record a, Mizoram pum mai ni lo central nen khan kha data kha a dik thawkhat a dik e an ti a, an tih rual vek te kha a lo ngai khang khan hun te a lo duh a, staff thar te pawh kan han la thin a. Tin Pu Speaker, Buara bag dah let chungchangah hian keimah ngei pawh min bei nasa a, kan House Leader nen hian Buara te min hak tir a, social media kan lar dun khawp mai a, ah he thil hi rawn chhuah dan hi ho ang reng siah. Mahse rawn rik chhuah leh dan kha opposition ho tan vawm lung perh lung tha tak kha ni leh lawi bawk siah. A buaithlak ka ti khawp mai a, a rawn rik chhuahna chhan chu retailer te khan sorkar kha min vau ti ti ni. Buara rihna hi godown a in cut loh chuan buhfai kan sem lo vang tiang deuh khan min rawn vau ti tih a, ka officer te nen khan an in be rem fuh ta lo va. Mi hnena buhfai in pekin buhfai rihna kha kg thumah te kg liah te gram gram zanga ah te in chhiar tho a, buh mipui hnena buhfai in pek dik loh phah nasa lutuk. Buhfai rihna kha mipui buhfai lakah khan in chhiar tel a. Chuvang chuan godown atangin a rihna gram zanga 80 hi kan cut ve tawh ang tihna vel boruak atanga lo chhuak mai a ni. Sorkarin i buara ip kha kan it chiam lam pawh a ni lo. Kha kha thil awmzia a ni a. Tin, Pu Nguna khan a pawisa zat te an khul ve nawh tawhna te kha engzah ngei rawn ti a, nuaih hnih sangkhat zasarih 55 kan dawng tawh amarawh chu sorkarah A het mumal siam a la nih loh vangin hei him takin kan kawl tha rih a ni. Tin, Land lease hi hawh theih, hralh theih tih te kha a inzawt a, tlawh deuh nei ran hian thil hi. Speaker khawngaih takin Buara chungchangah khan thingtlang go down a hnawk deuh a awm te kha khatianga a lo chhuah danah kha nih chuan sazu te pawn a ei chhe mai mai tho a, A pek let leh mai sela, a tangkai mai lawm a ni le. Sorkar khan chuti takin a ngaihlu teh chiam chuangin a lang chuang si lo a, thingtlang entirnan kan bial ang tui thum hnar tih te khatiang khawte khan chuan buai hnawk sak khawp mai. Awle, ni e, ka sawi tawng khan tun atang chuan Zoram mipui ration khul ten buhfai rihna kha lak tel tawh loh tur a ni. A bak kha chu sorkar in a rawn ching fel ang. Buara, buara rihna kha. Buara rihna kha lak tel tawh loh tur chu awmzia chu kg nga la tur chuan buhfai dik tak kg nga la mai tur ni. Buhfai rihna kg hnih an chhiar tel khan kg thum chauh buhfai an hawn a, kha kha buara aw kan hmanhmawh ta deuh nge maw ni. Tin land lease tih hi a hralh theih hun bi neiin land lease chu. mimal tan erawh chuan ni lo, Kohhranah te company ah te ih khatiang ang chi ah khan land lease hi kalpui a ni. Entir nan i land lease kha oil company nenah pawisa in kum 50 tan pawi hralh thei, after 50 years ah i tan ni leh dawn tho tihna a ni deuh ber mai. Pu Speaker, sorkar mimal in land lease chu nei thei mi sorkar te leh NGO te a nih loh chuan company te emaw a nih loh chuan mimal in land lease chu nei thei a mi? I ramah khan petrol pump an rawn siam dawn ta. Kha kha company hnenah i lease thei tihna a nih chu. Company khan periodic pata maw LSC nei thei lo. Kha kha chu private thil a nia, sorkar ka zawh taka chu revenue department in lease a tih a kha a hralh nge ni a, a hawh tir tih a kha ni ka zawhna chu Pu Speaker. Kha kha chu sorkar ram a nih kha chuan dan angin sorkarin kha kha chu a kalpui mai. A kalpui taka chu a hralh nge a hawh tir? A, a hawh tir a, amarawh chu hawh tir man kha. Aw, a hawh tir man kha chu list man kha chu a chawi ve tur chu nia. A ni mai. A hralh chu ni lo a, a hawh tir a ni tih kha dik mai lo a mi? A pawm dan hrang a awm e ti mai ang aw. Umm. Awle. Hei Pu Lalchhandama Ralte Tuivawl bialtu Opposition Leader in Thanem ngai takin a rawn react hlawm a, ka lawm hle mai a, ani hi Hrangbana College a kan senior thin a ni a, kan u em em a, kan thusawi te hi chu a tan chuan huat tur hi a awm theih hi ka ring lo va, thinrim takin min tih pawh ni se keini hi chu kan thinrim ve na tur pawh awmin ka hre lo va, amarawh chu ka sawi tawh ang khan i card man kan han en nawn vel a, mipui rawkna han tih vel hi chu. A inhmeh chiah lo deuhin ka hria. Aw. Tin, Phuldung sei lam te pawh kha rawn sawi a, kha erawh chu sawi tam tawh lo mai la. Home delivery, online booking, Mizoramah hian gas agency 53 an awm a. Home delivery hi la tih lohna veng te awm mah se ti mai ang a district angin chung chu a district ang khan an duh lo na te pawh awm a ni. Tin, Mualkhang leh Old Depot tih te kha chu kan sawi tawh a, tin monsoon stock pawh tunah hian kan inhriat dan chuan monsoon stock ah hian 35% vel kan achieve tawh a ni. Tin, Land Revenue Settlement ah khan kan House Leader khan a rawn react tawh a, react tawh chin kha chu ka chhang lo mai ang a, progressive tax chungchang kha chu ngaihtuah mek a ni. Uluk deuhin hei hi chu kan ngaihtuah a, kan ngaihtuah chho zel ang a, i ram te pawh a that zia te pawh i rawn sawi a, kan lawm khawp mai a. Tin, heng farm te hi an rin tlak em, an tha em i tih pawh ka sawi tawh ang khan tha taka hna an thawh theih nan theih tawp kan chhuah a. Authorised land valuer hi engzah nge kan neih tih hi Revenue hian chutiangin a nei hran lova, tunah hian Land Valuation Committee a din a, khang khan an ngaihtuah dawn a. Tin, Aizawl North leh South bifurcation kha Aizawl North lam sawh kan thuam thar nasa a, Assembly session zawh remchangah kan Chief Minister hi hawn tir kan tum a ni. Pu Speaker, he House zawm takah hian. Khawngaihin demand pass. Pu Speaker. Ngaw rawh, ngaw rawh, ngaw rawh. Khawngaihin demand pass hi din hma khanin member hian eng emaw sawi loh theih loh nei in a hria a. Minute hnih ah khung len tum se chuan kan Minister in react pahin pass rawn dil sela tha nge aw. Chuan. Pu Speaker ka lawm e ni e, kan hriat tlan vek pawh hi pawimawhin ka hria a, kan Minister zawm tak pawhin ngun takin min lo ngaihthlak sak sela ka duh khawp mai a, One Ration, One Nation, One Ration tih te hi a idea hi tha khawp mai a, Zampui Phuldung Sei khuan One Nation, One Ration tih te a nghak hlel tu an ni. Tripura lama ration a an awm pawh khu pui tia kawng te hial zawh a Mizoram ah kan awm duh tia he RCMS a lo chhuah tirh pawh a sawrkar hmasa ten ngun tak a ngaihtuah a Congress hun lai atangin mnf hun lai ah pawh i he online a Aadhaar a thun pawh Mizoram sawrkar hi kan ni hmasa a Tripura lam chu an buang zawk a offline in an awm a ni. Chuvang chuan Chutiang situation a RCMS implement hnuah pawh thil a awm a, Mizoram sorkharah Mizoramah sorkhar thar a lo ding a, 20 sawm 20 sawm 2024 March, April, May vel khan awm double an ni tih kan official ten an hmu chhuak niin a lang a, an delete ta mai a ni. Pu Speaker, kan sawi kan sawi phawt ang e aw. Tawk viau lo maw? Ai tawk lo. He? I mi thi leh dam kar thi leh dam kar han tih chiang dam thil a ni a, chuvang chuan khatia nuai liam mai chi ni lo. Tawngkam thiam a tawngkam thiam a mi mi rilru hi dam mai thei. Technology thil a ni tawngkam thiam thil pawh ni lo. Pu Speaker, hemi hlim hian kei pawh Political Adviser to CM ka nih angin a hlim chhawnin a hmunah ka zu kal a. Kan sawi ang vak vak hi a ni chuang bik lo. Ngawi rawh, i kal pawh a kal ta. Pu Speaker, CM adviser zawng taka kal pawh kha ka hre ve a, a ti beidawng tawk lek a ni. Chuvang chuan. Pu Speaker, a zawhna chhan a ni tawh a, khami kha debate na hmun tur a ni tawh lo a, why not progress a ni tawh a, khami kha chu ni tawh lo a tha lo. Ka beidawng tawk lek a, ka kal ka kal a, tih dan tur zawk sawi a ngai tawh lo va, hmun hnih an awm a, an an ti tawp a ni mai. Ni lo. A ti tawp tu, an ti tawp tu ka ni lo. Minister in a hria, a tih dan tur kha chu minister in a hria. Mizoram sorkar hian a tih dan tur chu minister in a hria. Hei hmun hnih an awm a, keini a neitute duh danin an Aadhaar nen an personal identity an Aadhaar chu an Aadhaar nen kan zawm thlap tawh a, Aadhaar nen a zawm ve lo Tripura lam hi in ti tawp tur a ni tiin Mizoram sorkar hian a ti tur a ni. Chu chu thu dik a ni. Chuvang chuan chumi ti lo chuan Aadhaar nena dan Aadhaar nena dan dan ang thlap a zawmtu zawk Mizoram sorkarin ngatinge dan anga an zawm zawkna state hian a ti tawptu ah kan tan dan lo anga ration card lo pe tute A tawk e, i question a chiang a, tikhan Pu Speaker. Awi, i question a chiang e, Minister in react se, umm a tawk e, aw zawhna i zawt tawh a, zawhna kha a zawhna kha a chiang tawh e, aw tikhan kan kan Minister kha react se la i duh tawk ang, umm awle awle kan Minister i sawm ang. Pu Speaker. Chhunzawm rawh le kan Minister Pu Speaker, awm tak kha. Phuldungsei mipuite hi Mizoram sorkar hian a hre reng a, a ngaihven a ni. India ramah kalphung technology te a lo changkang zel a, Aadhar khawi state ah mah a awm kawp theih tawh lo a ni. Mizoramah an awm reng ang a tia, Mizoramah an awm an awm nasa khan a tia in in lo delete chu ta, Tripura zawk kha delete tu tur an nia lawm. Chu action a chu Pu Speaker khawngaih takin kha a zawhna kha chhan a ni tawh a, kha a zawhna kha a duh a nih chuan House pawnah duh leh i mumal taka la chhanna zawhna dang pawh la siam ni sela statement siamna hun ni tawhin a lang lem lo a, Thil dang member an kan chan mamawh nghak dang a ni. pawh ka zu collect tleuh ka tih beidawn tawkna ka hre lo. Zawhna ni e, kan member Awle, kha Pu zawhna Speaker. kha khawngaihin i zawhna kha a chiang a, chu chu kan minister in react sela Pu tichuan aw. Speaker, Mizoram ina. Pu Speaker, react tlak pawh ni tawh lo. Aadhaar seeding kan tih kha kan technology hman kha a lo changkan zawk avangin Pu a awm Speaker, kawp kha kan house RCMS a then a in then hi chu a hmuh. kan expand sangaiin ka hria. Kan house tawngkam atan mawi lo deuh te pawh awmin ka hria a, a then bik a kha chu A mawi lo tak kan tak a awm a, expand sila thain ka hria. chuvang chuan vai pai mai tur. Pu Muanpui pawh khawngaihin Pu Speaker phalna in ka sawi Pu Chhantea pawh i team bet kha i team kha khap ve rawh. Aw, kan lo khap mek e. A tawk tawh e kan te hei a thu tawh a nia keini chu. Chuvang chuanin Pu Speaker house ei kaihhruaina kan lawm a, zahawm taka min kaihhruai zel pawh kan duh e. Aw Pu Speaker. Minister i ngaithlang aw. Nichinah khan ka sawi tawh a, NFSA Tripura pek aiin Mizoram NFSA buhfai quota pek hi a tam zawk. Chuvang chuan Tripura a awm Phuldungsei mite Food Civil Supplies Tripura i RCMS a awm te kha in delete sela engtik lai pawn Mizoram ah an Pu awm thei Speaker a reng a ni. problem kha a lam Pu an sawi ta Speaker hrek a ni. a problem a man a An problem mahni a an man in delete lutuk thei lo an mahni nangmah an in khan delete sawi thei lo buai lawm le tum a nih sorkar kha sorkar sorkar chakna thil delete tih tir a ang ngai khan i Tripura opposition sorkar rilru i pawh an ti buai delete mai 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 lo nih ang kha disputed chuvang area chuan ah an disputed puang a ta ni a lawm. hun hnih a awm khawp thei a ni lo vai pakhat zawk an delete. Mizoram zawk khan ka ti kan delete Tripura zawk kha delete turin kan phut dawn lo ami? Kan delete a ni lo. A technology khan automatic in. In delete, System in in a delete delete ni a nen ni, lam hi system in a a delete, software pawh ka kawl reng. system in a delete alawm. Awle. Tunah heta sawi fel chi pawh ni rih I chiah lo din e. peih chhung ka ding peih nia. Minister i ngaithla ang aw. Pu Speaker, heng demand number parukna Land Revenue and Settlement. Cheng Vaibel chhe 30 paruk nuai 50 pariat 20 30 leh Demand number 70na Food Civil Supplies and Consumer Affairs Cheng Vaibel chhe 278 nuai 68 singriat a vaiin Cheng Vaibel chhe 315 nuai 27 30 te hi he House zawm tak hian min pass pui turin ka rawn ngen e. Awle tunah chuan Minister zawm tak Pu Bilal Chhanzovan a demand te pakhatna demand number six.